ke si liana thilton kan khuwa hi inza somnga vel kan ni a khoming te ka soilan chuan mi thi chung te ril ru kan tinalu tukang ti ka lo wangin khoming soilang lo mai te ang veng mor lama om kan ni a sangni kuma ka pa in min boral san to awangin kanu hovin kan oma kanau me chia hi aizol lama na thokina oma nupui kan neya fairo kan la nei lo heti hun lai hian zo ar kan nga thei hle a tun lai angin khuwa khirte alani lem lova kan chu topa an du na hmuna an tla tlai lama ar ina kan loi le mai thin kan in om na hi veng mora ania kan in pia in pahni ala oma an ni ne chuan kan in hlathle a in au phak ani me ulo sangni panga kum khan kan khuwa pasal thra ti maila a that lai chuan sa kap thei tak ram wachal tak mai hi amborala aboral hian kum som ruk bor velani pau palam deuten an han soi chuan sa aka thei than hi zola nei wangani an ti mai thina ti then khata chuan damlai thla te po nei angin an soya ke chuan ka hre chiang ve lem lo aruang chu taiwar pui turania kanu le kanu pui chu zandanga po ka len chu san fowa an pahni in an lo om mai thina kan omna afal deuh na in an hlau ngai san lo hemizan po hian taiwar turin ka chua sana zandar ko hnulama ina tangin ka chuak ani hemizan hi engin nge mo mi molte chek ni in lam chu ka ngai tu tlat maya kanu le kanu pui chunga chuan thil thalo tak thleng tur angin ka suang tu tlat mai nia ka ngai a that thei ngang lo wangin taiwar ta lo chuan zandar ni bor vela ka ho taringut mai ka ho ko nga chuan ui hi bau satli ani lo uyan trape an tiang ri hian an u chu chuwa zantanga chu tianga an u vak ngai po ka hrelem lo in ka thlen chuan kanu te pahni chu meilum a in tap chaka an lo thu khor hla na kanu chuan itlai var do ne motia tu na te iron ho tak mai hatia kavar pe tangang lo karon ho tamai ti in enga tingen vameng rei ve ka ti chuan kanu chuan kan mu thei me ulo zanin chu kan ar so ti buai tu om ang main an rak le chu mai thina an thla an zap ri le phur thin boka nichin deuh maya kawa en phei chuan kan ar pachiar khuan berson boru ka lo lim chia mai angai na po ka hrelove atia si halemo sangarten an hela ni lo mo ka ti chuan ani te po ni ma na ma se zandanga an ron hela I chan po in chutiang em in an thoma na ngai si lova a han ti chuan vamuro u thoma omle chuan kawa chian don nia katia mipa omveta chu an thla amuang aniange an muzui ta ni tap chaka chuan thingpui sen hang in pa in meilum ka aya dar kar chan ve om ve lai ka thut nu chuan ar chu an thoma thata hle mai a then an dok dolak chu a ar pui no hruai lai chu atuk hlar boka ar pa ni om tak chuan a thla a zap ri phar boka chu vele chempui le lai chu watin thom dim takin ka wakala ar in kawa hon chuan kan ar pa chu sual nei ni om takin boruak chu alo lim chiama kongka ading chuan ka thli renga achang chuan kan ar pa chuan a hne lo devemo ti turin a perle dar thin a hmu nom reuh phian le ngal chutia ka thli reng la chuan ar in bang thlang lam chu lunga vom ang hian a ripopa rang takin ka zuk en wata kan ar bom chin thinga ka siam pakhat chu alo let bala chu bak thil dang lam eng ma ka hmulo chu charin arina chuan kaluta arpa po chu arbom chunga alo dinga arbom ho chu ka en kual dan dana arpui no hruai lai kan da na chu alo in chin lova ka chin nu chuan ar in chu ka khara akal na tur hi thirza in kan siama chumi nuwa thing tuai te in kan hol kal le thin chu tianga ka ti nu chuan ina kalu san le ta muturin ka in siama ka thomhno te ka hlip fel tia chuan a hma mi ang buk khan an dok dolak chu an thla an zap ri phar thom aron ri le a man mo takin chempui le light keng bok chuan ka wa chuak le a ar in ka holkal thlap kha alo in hong huau mai ar bom ho chu a chin alo in hong veka
ar tui bom pakhata alu om khom vek mai nia atu te sep chu nge monile tin ar chu akim le kim lo ka en kual vela apui no hruai lai chuan ano te chu a op tlata wangin ka chiar theilowa adang chu an kim vek boxi ar in chu voi khat ka kal huala asir vel tele akom thlang lama mi hringan omle omlo te ka en kuala tu ma mu phei chu ka nei lem hleilowa angai na shelo takin ka kal fel le veka in chunga lutin kawa in halum thale a ar in hnuaya chuan ka chang taran mai kamut chuak deuh chu kalo mut hlu dewa ar pathaza phar thoma ka har azoka an ai chu amaya chu vele ka tomna atangin ka chuak wata ar in kongka po alo in hongle huau to kalu chuan engma ka hmule chuang lo makti takin ka khar thale a in chunga kalu sana tap chhaka tangin ka ngai chang deuh renga thoma omzui talovani arti buai vak thin tu kha hanpu tur mai ka shelowa kanuero chuan sanghar le si hal an ni lo vek chuan thla aniang kan nau pan lai po in ar an ai that chuan thla in a tloe an ti thin atia karin zong ero chu ani vak lo thung ma se anuwa mi ti ka hriat lia chuan hemizan hian ke ni ar chau ni lo hi alo khoi ve thowa a khoi dan vel po a in ang khop mai thla chu ani rin na ka nei ve ta dewani ding te akhiang te thilton sahni som pakua october thla a ka thilton karon soi ve nge heti hun lai hian private security ya ka thok ve thin aizola hospital pakhata night duty in ka service ve thina mi pahni kan duty thina a senior zok kani awangin kan puten ka kowa engkim anda kamo phurna asang hle kan hospital hi achonga omania achung ber hi laboratory le pharmacy room in kopania room shan kan nei lem lo wangin chu ta chuan kan riak ve mai thin kan hospital hi alun lutuk lem lova engemaw zong tak chuan a ha dam thlak vio zan kha chu pa upalam dam lo na deuh mai kan neya achung te po an tam hle a an soidanin doctor te po an be se ya sang to lo vio ani ome zandariata in kan hun a top thina wat sang kal kwalin akan tu te chu chuak turin kan ngen thin hemi zan tirlam hian in thiar tura ka kal chu laboratory room a thom ka hria ka enchian chuan engma ka hmulem lo ngai that lo na po nei lem lo chuan ka in thiar ta a ka in thiar zo ka chuak chi chu tukver lama mi hring kal phe zuai ka hmua thil ruk tum an omani ringin man mo takin ka va en vata tu ma ka hmulem lo ka in thiar do na thom ka hriat nen chuan ka ngai tu zoma ka ngai chu a tha chi to lo zandariat aria dam lo kan tu te an la om lo en fi atur le an la om chuan chuatir turin uat lama kan kaldona laboratory room lama ka thom hriat kha thil ruk tum nia ka ngai awangin fin fia ka du sia ka duty puipa chu ama a uat lama chuan kalmai turin ka hrila ani po akal zui ta ani akal nu chuan laboratory room lama chuan ka thu tarana reipo kala thu man lo ti in doctor room lama thom ka hreta ka ngai thlak chian chuan har sataka thori shrok thomani chu vele man mo tak thom dim tak le film khur taksi chuan doctor room lam chu kapana kongka chu ka hong thema zan lama chuan doctor room hi light kan off vek thina pon lama tanga engron lu chuan atien de urwaya wangin engemaw chen chu a hmu theya light po on du lem lovin ka light pai jok chu ka hum ran mai ka kut le lama button ka huma hei hi tiang po sei thei ania a hmora bok a om bokani ka hoi kual vela thom po chu ka hrezui ta lem lova ka light ken chuan ka chhun kual vela doctor thuthleng chu thu om ang mai hian a che a ka hlau deuh chu ka mur sung mai light pa ngai chu ka ona are thuapa thom hriat tur a om lem lo o thian deuh kharin ring vak lo hian omin omem ka hantia min chang tu reng an om lo chuti lai chuan laboratory room lama bok chuan room ri ka hrele a man mo takin chu lam chu ka pan le a
kavalu chuan light ka on lo wangin athim de uruya mi pa ni om tak microscope omna bula lo kun kava hmua microscope chu abi ni main ka hria heti lai hian ka light ken chu ti en na chang reng reng ka hrelo chuti lai chuan doctor room lama buk chuan thom ka hrele a thil tlari ni om tak ari le rak thina chumi ngai thlapa a kamit kalak son zok chung chuan kami hmu chu alo om lo le man dai mai room light chu ka ona laudeu tak chungin mihring tom theina lai tur zong zong chu ka en kual veka tuma ka hmu lo wangin doctor room lam chu ka va en le a chuta po chuan thil tla om reng reng ka hmu lova chuti lai chuan ka duty pui uat lama kalpo alo let veta ka tho huai mai engemo har satna kan nei ve thina wangin ma ni chawa duty angai chang te po a om thina chutiang huna chuan a hlawang ti ka hlawa wangin ka duty pui chu ka hril du talem lo chumi hnu chuan kan mu zui ta a zanrei lama chuan thom ka hrele a ka duty pui po chuan a hreve a ma se sazu om ve niang nichin po khan ka va ena engma ka hmulem lo ka ti a ani po chuan ava en du talem lo ma se zandanga sazu thom kan hrengai si lova angai chu a that vak melo hemi zan bak hi chu hetiang thom hi kan hrengai talovani